local ro thi lei turi du em ni khata khan lo thula ei turing mo kalo siam sakang che engwanga ngil nei em nge mo ini le nilawe takem ni hei te chu rice plate khat cholom thil enge mo ka shilang che o ke ai ngil nei sok mi tu emon omasin loi chuna ni to tho hun to nia phun chiar viau ma sila ama po ain tuat thelo hei hi thlang so kang kanu ka kaldon ka chian ten min khak to athil ti piang ka pompui vek bik lo enga tingei phone ni ofa kalo khol lai chikhan kalo hof lovem ni tu na nga hian mo kalo hova tangi ti lovem ni kalo ho lovem ni ka ngai to zia che hi kanu hun ol te min pek ve ngai sin khale fried rice le artui kano purun tel lovin hetiang ang hi ka du ni ti engti nei sha thia min lo hrethiam lok o he mi chino panghi ilo mu em mu mia lo ilo mu chuan mo poisa eng ma an nei lova khongai nei turi lo pedon nia imi soile ina ho tura du tu chu mi pakhatania ka Fanu exam manai to sia ei tur tha ka pe ka ngai inu chu ibedonem he thu hian kharang o cho tlem deuh chuan kanu chuan kapuar to lutuk alo ti china kanu chu zirsang lo ma se fa te en kola chuan mithiam ten an tluk hau lawang kadam lovin kanu chu min boy som tu ber ani china ka soi kher ngai lovin karil ru anwam lo chin ti chu a hringal mai chin ani Bible mewin pathian hmangaihna takin nana ahman nu hmangaihna aya hmangaihna ro pui hi he leya hian a om lo ani kanu du tak chu che danin katlom seldon ama tho phal lovin ka form kanu du tak chu bui local ro thi lei turi du em ni khata khan lo thula ei turing mo kalo siam sakang che engwanga ngil nei em nge mo ini le nilawe takem ni hei te chu rice plate khat cholom thil enge mo ka shilang che o ke ai ngil nei sok mi tu emon omasin loi chuna ni to tho hun to nia phun chiar viau ma sila ama po ain tuat thelo hei hi thlang so kang kanu ka kaldon ka chian ten min khak to athil ti piang ka pompui vek bik lo enga tingei phone ni ofa kalo khol lai chikhan kalo hof lovem ni
tu na nga hian mo kalo ho va tangi ti lovem ni kalo ho lovem ni ka ngai to zia che hi kanu hun ol te min pek ve ngai sin khale fried rice le artui kano purun tel lovin heti angang hi ka du ni ti engti nei sha thia min lo hrethiam lok o he mi chino pang hi ilo mu em mu mia lo ilo mu chuan mo poisa eng ma an nei lova khongai nei turi lo pe don nia imi soile ina ho tura du tu chu chu mi pakhatania ka Fanu exam manai to sia ei tur tha ka pe ka ngai inu chu ibedonem kanu he thu hian kharo o cho tlem deuh chuan kanu chuan kapuar to lutuk alo ti china kanu chu zirsang lo ma se fa te en kola chuan mithiam ten an thluk hau lawang kadam lovin kanu chu min boi som tu ber ani china ka soi kher ngai lovin karil ru anuam lo chin ti chu a hringal mai chin ani bible mewin pathian hmangai da te khin na na man nu hmangai na aya hmangai na ro pui hi he le ya hian a om lo ani kanu du tak chu che danin ka tlom sel don ama tho phal lovin ka form kanu du tak chu